Ole tun proma hian Flipkart atanga super coins manga electric bill pek tan kan soi ve le dawn ani masa in Flipkart application kha kan install ngai dawna tichuan Flipkart ah khan kan lut anga heta a hnuaia super coins tih kha kan hmuhin ka ringa khamiah khan met dawn nia tichuan hetah kan thai chho zel anga electricity tiah hian kan hmet anga tichuan operator ah hian power and electricity Mizoram tih kha kan thlang dawn nia chuan customer number ah hian electric bill a digit sawm pakhat khami kha kan bill kha kan chulut dawn nia tichuan recharge now tih kha kan hmet anga ole electric bill chu rawn lang ta a cheng ze sarih leh pakhat ani continue tiah khan i hmet thlenga due date te pawh lan vek khi tichuan hetah a hnuaiah hian proceed to payment summary tiah hian kan click anga tichuan electric bill chu kan lo pe tawh mai dawn ani khati zawng kha ni e